Pu Chawngkhupa episode pariatna, Chawngkhupa leh nungcha humhalh. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lanna chu an nghakhlel hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lei lo thu thu a awm tirin an awm tawh. An duh a awm an ni lova, a awm tirtu vang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nauveina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a. Rawm Bungria chang 19 atang chang 22 na. Pu Chawngkhupa chu mihring bawhchhiatna avanga thil siam tinreng te chu chhiatna bawiah Setana hrengah kan tan dan chu fiah taka entir a ni a. Chu Setana hreng atanga Lal Isua'n min chhanchhuah dan leh zalenna min pek dan chu chiang taka hmuh tir a ni bawk a. Chutichuan ransa leh nungcha te chu a lainat ta em em a. Chuti taka hmangaihtu leh lainattu chu ransa kawlh leh rul tur nei te meuh pawhin an hria emaw tih hial turin Pu Chawngkhupa chuan thianah a siam hlawm a. Tluk hma a Eden huan dinhmun chu entirna tur a ni nge? Isaia'n Kumsang Lalram lo thleng tur bung sawm pakhata a lo sawi lawk chu entirna tur zawk tih pawh hriatthiam harsa khawpin Pu Chawngkhupa nunah hian thil mak tak tak hmuh tur leh sawi tur a awm a ni. Chungte chu a mal te tein lo tarlang dawn ta ila. Pakhatna, Chak ai Jubilee. Kum 1936 khan Sailam khua chuan Sazuk mual ram chu lo atan an ṭheh a. In sawm vel lekin Lungrang ram Chalkhan dil atanga mat lui mawng lam khu an nei bawk a. Upa Sidar Zapa pa, Upa Rualhleia te chuan Chalkhan lui leh Saitluk lui inkarah a bing deuh nalh in lo an nei a. Upa Rualhleia hi Pu Chawngkhupa hlim ruihpui a kawm ngeih ber a ni hial awm e. Tlai khat chu lo sul haw hun tawh hian Pu Chawngkhupa chuan Upa Rualhleia vau lui lam chu a pan ta nalh mai a. Upa Rualhleia leh Pu Thangmawia te chak ai awt chiah chu a phawrh chhuak vek a. Chak ai chu ṭiau phavah chuan a chhuah ta a. Setanan hun kha leh chen kha ripah min lo khung a. Tunah chuan ka lo zalen ta a. Chutiangin nangni pawh in zalenna kawl a eng dawn e. In man pawh a to tulh tulh tawh ang tiin a chhuah ta hmiah hmiah mai a. Chak ai hlim lutuk chu a saisir a kalin a kual hian an inzui ta diah diah mai a. Hei hi tun hnua mihlim lam inzui kual diah diah entirna hi a ni awm e, a ti a. An han inzui kual chuan an bawppui leh ke zungṭang te chu an khai kang a. Chibai mi buk ni te hian ka hria, a ti. Tunah chuan chhim luang leh hmar luang in duhna lam lamah in haw thei tawh ang tiin a thlah liam ta a ni. Chak ai awt lak chhuah chu a ha an tih mai. Chak ai lut zawng dal si lo, a chhuak tur dang tlat si a, awt ka a an rawlh luh thin chu a paih bo daih a, a ha tel lovin a chiah a, a chhunga ei tur chu a thun leh a. Tunah chuan zalen takin i lutin i chhuak ang a, ei tur i hmu bawk ang tiin a kalsan zel ta a ni. A tukah chuan Upa Rualhleia'n a hmani tlaia a kalna a han zawh chuan ani chuan awlsam te hian, Chak ai Jubilee ka zuk siam alawm mawle tiin a chhang mai a. Chutah Upa Rualhleia chuan a hrethiam ta nghal mai a, Ekhai, kan aiawt chiah a suasam a ni chiang mai a ti ta a. Upa Rualhleia fapa Sidar Zapa chu a hmun ngeia zuk en diktu a ni. Pahnihna, Chawngkhupa nghakuai chiah. Tum khat chu Upa Rualhleia nghakuai thlama a dah chu a lo chiah bo vek mai a, pakhat chu inah a rawn hawn a, hei hi chu tih dik manah ka nei ang a ti mai a. A nghakuai chiah dan an han zawh chuan sangha man thei lo tur chiin nghakuaiah khan lungtum a tawn bet a, Limawngah a lo vawm pil hmiah hmiah mai hi a lo ni awm e. Pathumna, Chawngkhupa leh Mangkhawng, Vawikhat chu Mangkhawngin sazu a delh per thlar mai hi a hmu a. Sazu chu la chhuakin Mangkhawng chungah chuan a dah ta a. Pu Chawngkhupa chuan, I phur rit hnuaiah i lo chau der a nih hi le. Van thatna in a chhawk ang che. Thim leh khawvel parte zawng kan la hnuai chhi ang ti ve thung rawh le, a ti a. Mangkhawng chu per thei lo turin a kam ta nghauh nghauh mai a, he mangkhawng hi upa rual hlei a kam bawk a ni awm e. Palina, Chawngkhupa leh Thangchepa awk chepa, he mi tum bawk hian a ni awm e. Thangchepa chepa awk kawm chal mai hi a va hmu fuh ta a. Chutah i dawh theihzia mi zawng zawng hriat ni rawh se ti chungin Pu Chawngkhupa chuan Thangchep ngul chu a kai kul a, chu veleh chepa chu a rawn dawk chhuak nalh mai a, thingzarah chuan a lawn a, lawmthu chu a rawn sawi ta a tiin a hram dan chu a zir thiam hle a. Ka sal tannaah min chhuah a, ka lawm e rawn ti ni chiah hian ka hria a ti. Chhuah lo zia zang a ni lo a ti a, tichuan Thangchep chu per thei lo turin a tep chho chu a kalh ta tlat a ni awm e. Upa rual hlei fapa Upa si dar zap a sawi dan chuan hetia chak ai aw te, mangkhawng te leh Thangchep nghakuai te a sawi sak hi a pa ta deuh vek a ni a. A tih chhan nia a hriat chu Pu Chawngkhupa leh a pa rual hle te hi hlim rui dun an ni a. Pu Chawngkhupa hian nungchate zalenna hi a vei em em a, chutih laiin a thlarau chanpui upa rual hleian nungchate tihhlumna tur thang a lo kam fo chu a hrethiam lo va, amah zirtir nan hetiang hian a sawi sa niin a hriat thu a sawi a ni. Pangana, Chawngkhupa leh Savawm hliam, Kum 1936 a a kekawl bun te phelh a nih hnuah a kutah thirkawl chu la bun chungin vawm tlak a savawm tla hliam chu a chhan chhuak ta a. He vawm tlak hi Zakhara pa Putara an tih mai, amah Pu Chawngkhupa chuan Ka pu chawng bak buk a a tih mai thin fapa siam chu a ni a. Savawm pakua kap pasal tha rual hlei a, upa si Darza papa chu savawm hnu chhui turin an ruai a. Mahse an hriat loh hlanin pu Chawngkhupa chu savawm hliam chhan turin a lo zan kal daih mai hi a lo ni a. Tichuan savawm hliam chu tlak lam khamah a hruai a, a hnu chu a thup zel bawk a. Tichuan kham pukah chuan a luh tir a, Saidoi umah, Tuifim a thun chu a hnim tir a, tikhan hei hi hnim la, ngawi rengin awm rawh tiin a kalsan ta a. Tichuan, chhuah lam panin a kal a, savawm hnu chu a siam chawp zel a. Savawm hnu siam hi Pu Chawngkhupa hian a thiam kher mai. Hmawngkawna kan kal dun ṭumin kawng laiah savawm hnu a han siam chhin a, a ke zung ṭang pheikhawk bun ngai lohna kak thu mai chuan lei a han nawr a. Chumi zawh chiah chuan a ke artui a han nawr leh a. Savawm hnu ang chiah mai hian a siam thiam a, hei hian pasal tha savawm pakua kap upa rual hleia te meuh pawh a bum thei ni ngei tur a ni. Savawm hnu chhuiin Pu Chawngkhupa hnu chu an chhui ta zel a, tlak lam khama savawm kha hnuchhawnin chhuah lam hawiin pasal tha ho chu a hruai bo ta a ni. Chutah. Thlawh lai a thlen chiahin hnu chu a thup leh ta si a. Chutih lai chuan savawm zimtute chu tlang auin khaih khaih mat hnar lam a pan zel mai an ti loh lo va. Pu Chawngkhupa chu a nui char char mai thung a, hmanhmawh takin Dohle thlam chu a pan a. Chutih lai chuan vau lam panin ding fahran hian Zakhara chu silai nen a lo kal a. Pu Chawngkhupa chuan, Khawnge i kal dawn? a lo ti a. Ani chuan, Dohleia vavah savawm a kal an ti a, ka um dawn a ti a. Pu Chawngkhupa chuan, A be mek tu che hi amah chu a ni tih hria la chuan i kal lo tur tiin a chhang a. Zakhara chuan, I aa rauh ve a tih leh vau lam pana tlan chu a rual a. Dohleia thlamah chuan thlifim dawngin Pu Chawngkhupa chu a lo mu thlu duar duar a. Thil awmzia an han hriatfiah hnu chuan Zakhara chu a thinrim hle mai a. Ka thawk lawk ang a, amah Chawngkhupa chu ka kap mai nang chuan a ti a. Ani lah chuan nui hawk uar uar chung hian, Aw, vau lam pana i tlan thla tur pawh ka hrilh ka hrilh che a, i awih lo a nih kha a tihsan mai a. Zakhara chuan, Min lo bia a, a sawi rauh tak asin mawle a ti ve ta a. Pu Chawngkhupa chuan savawm hliam a chhanchhuah dan leh tlak lam khama a kaltir dan chu a hrilh ta vek a. Mahse khua a lo tlai lam tawh si a, um zui chi ah an ngai ta lo va, lungsi lo zetin an hawsan ve ta a ni awm e. Hei hi amah Pu Chawngkhupa sawi dan leh Upa Si Darzapa ziak dan lak kawp a ni a. Upa Darzapa chuan Ka kap mai nang chuan titu hi a pa Upa Rualhleia niin a sawi thung. Khati zawng kha Pu Chawngkhupa chanchin episode pariatna kan ngaihthlak theih te chu a ni e. Inzavain mangtha muttui ule.